ole ole cái chẳng hiểu tin mình lâu thiệt sặc chi nó vàng những cái lỗ mà những giờ vá in chỉ bảy cái bộ cái chỗ hey hi và in cho cái in cho pa sẽ ngay lâu po cái ông mấy thế à cái po mà chọn cái sẽ ngay big là wa heng hi chân chọn kawlbuh tiền tia kawl ăn te pon tia vai ra mà cái ông lại khanin atam em mà lùi cầm về lại hianin tùy ruang cầm về lại mà barak cầm về lại khan bazar à te pon zo china vai ho chuanin an kang china chuanin kawl lampang kho chak lampang ero chuan tauh hi an wara tauh dawn ni vein chu heng hi tui em a kan ram hnim hi ni se lei ngai la rin ti hianin du na huna lak tur hi om se ka ti hle a aizol bazar a ka ti serchi bazar a ti chuanin chang chuanin lei tur hi mu tur om le zeu china ma se a om reng bik lawa ka mu chang chuan serchi bazar a khang ka lei china ni chuanin tuna ni chu lei ngai lovin serchi ami zol pui pu ze te hwana mi an om lo lai ka la ka ni ti moi te ten lo en chuan mi dang apo ka la china kamila tur khang ka lo kal do ne ka tian lo om lawa se ka la thawa hei hi mizoram hun sang apo amang then zol vela apo hian om ma ra chu zon ve deuh lek te nga ya hei hi chin pun chi tak nin ka sha a chawhmeh tui tak khai na she sel tak ani don ani hianin kan du tok chu ka lo thian zo to a hei hi hian ka chan bora ni da kan lak chu dong tha thei lu tu ko tun ko ni chu adong lu tuk lawa ano lu tuk lawa ke bangin a kwang te kha karon tel lawa dong tha cha na kwang te ko kha pai khera ngai lawa zai som top ate khanen ka ti china hei hi ka chuang so sok don ni chuang so sok am u o chuang so sok te am bihan tui ka lo chuang so sa a ta hianin hian kan telanga còn để ngay lầu té cần xoang sâu sốc chắc cục ăn đậu tay khanin lùi cầm đàm đậu lek nghe cái tiếng hiện nên ông china cái bốc cái sinh hay là wa mà sẽ hi alo ấy lạc về khóc mấy thì khanin atok để ra này mấy sầu chua khéo bốc cái phang đó cái chọc bọt ra khan to cái này mấy cái bún xiang á thì hianin cái xoạc cái bún xi á tauh na tur tel kha kan chuang le nga langa mo tel lum hi kan lei dan ne ti khanin he ka thil tel tur te hi purun var so thing purun sen tomato chi mar cha hui te ani a mar cha hi chu engam lo kha chuan in tel lo mai tur kha ni thina chuan chim te hi a siam vak lawa ti ve thei me hi ma himi le
cho ting ro hi chu ka deng anga in kan thil tauh tur kha hang kan telanga chuan hei chi marcha le jino tlem te tel boka chaw chi kan hui sa kan hing sa hang ka tel boka purun var le chaw thi hi kan deng lok anga kan zo trep to ni hi purun var le chaw thi chunga ti hian da a hei ka tel chuan hui ka lo ti lang lo mai ti hian purun var lai hanin an le bik la rin chuak thadu bik a hanin chaw pol ani ta mai adu chuan in chaw chi a hian badam te a man theia badam chu ka channel ka ti ka video dang en chuan in lo siama badam ei ka ei thei lo wangin chaw chi hi kan hmang thin ni badam ka ei thei thin lai chuanin badam kan hmang thin tui lutuk badam kha chaw chi ni lovin badam khain lo hmanga ei thei ka chuan khanin kawlbuh tauh chu kan lo nei ta a al lo te kan ei chin ange o kawlbuh lai nge mei hi kan ei anga al tok hen tui tak kan ram hnim hi kawlbuh ni vek mai sila mun san a han kang sam le japan lo vel a han tro vek mai sila mun nuam don em chạy tuy vek bye bye ule